Hello, hello. Hey, kan thấu phẳng khúc mày. Sớm chú lệ. Hey cho ai đó na mar ka sam. Với chú kan nu fa in chuan na tur neu neu te kan nei ha. Chui ma chuan mar ka san cho ai phot don hey cho kan te do na. Mar ka sa cho ai lai kha lo ti lang ula ti request kha kan dong chin na chu wang chuan cho kan pe do na. Tharuk atlin ni chi atang khan chu ha kan pe chan atlem tlemin fian thum fian li vel lek kha kan pe chan phota chuan khata ka story vel na khan serela khuit ka pek thu vel kha ka soi nge ka shitia le to che lawa serela khuit bi kha allergy en lo nei chin yang no te ho hian chu chu min ron shil beng wara wheat kha a mui vel te ti bol chuan allergy te nei chuan rice khan in thak don nia khamin lo tia khata khan kar ni ani lo kar khat vel kha chaw kan in peto a engtin ma han ala react lawa ala bol ngai lawa ma se khatiak min shil nu de lok khan a mui bul vel kha aron bol ta ni chu he chaw kan in pek pa a tilai vela alo kai tang khan mo chuan ama po khan a thakati de nge ni chaw kan in pek top lama he chuan atlei to lo china chuan abola kha chu re vele mai zela ka ti 5 veka mai kan phi 5 saka chuan cream kan noi ngal china darkar chan ve vela he chuan a re le duak china ma se khatia bol zel ta ka kha chuan rice in kha kang u ka kan ti ta rice kan le le serelak rice kha chu po chu ati bol thowa chuan similac formula hi akara ka pe zeu zewa anlo chu po chu ati bol thowa ni chu chuan tuna hian kan han soi duan na chan chu chothar kan pe dona engtin nge a react don kan shelawa bu lang nem do in hei marotin min chum saka chu chu kan pe chin don ani tu ye ti do nem kan lo enang tu la ya thil chin ni na ti chuar ka kan kama en rik je do pum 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 ka khop ta lu ati ni ma ta sen ka khop ta lu yan choi kham hian a moi kervel hi wet wipes khan ka shu a mother splash khan chuan hi ka noi zel ta zinga tholima ka noya chuan zing le tla ya che cho kan la pe chuna kan pelowa chuan chu choi kham piang in hi ka noi chin boka cha deuh lekin ma hang ka noi topa hei thlate sik box ya maya cha tangti ka hlawa chuan ni khata voi thum ka noi ni chumo hi oi ka chuak tu hi che boy tak ka ne taxi ka kawa in biak pa in ka korak tur hi kala chuak ka wardrobe pachangin ka phone ka wardrobe ka karnan le de ya khoya nge ka phone ka te ka zong kwa ka ni chu chuan taxi lo ka me ka chumi chung chuan bag kan la siam anga he Andrew te office kan kan sa dona file poimo ba pek lok tur kan ne ya chu an office po hi karon la tilang ngai lo vai khat khat tu tilang to em ka shelo vlog ve la hian wo in chu apa te office kan mu ve do na ni chuan he ka chian nu thil tur ka keng boka hi vada angai do na January lama kan peng mai thei boka ho lama apa te office kan kal do na wo in chu mu he lai kan kai tho le tok mi thok wo in ta na a tho vai thom na chập luôn ngoài luôn đi mua chập em lo ngày to lẽ cho là lâu sen khóc mấy căn cả quy lại khăn đào này ăn phiền này cũng này sẽ ta xả hắn cũng này thấy rồi thì ta thấy gì chứ rồi không nếu thế hi car ni khát đana hiền ăn gì hi ăn thác chầu về reng anh yang marka sapo hi motora hiền khát to ki kan chuan pui về reng mà sẽ tun nai chang khan chum dang ang lo takin amu hil du to ngai mi alawa ti hana hoi ton zok zok a kong le lam hi a en reng zela mu nom ti hi nga ve to a tuna po hi ameng kar ani hi ni da ngate chuan ni se rei lo te ana mu hil ngal mai chin hai tia kan po ki chuan he android office kan thleng chep to a tuna kan tlan thlak na la hi
aizola omte chuan kan hriat ka ringa tennis court thla kha ni a chuan heta hian hei an building chu a eng hi nia soil and water department a thok ani te hi apa bike kan hmu papa bike papa bike an office kan thlenga an la meeting a enru ate chu ma se a room a kan lo han hak me niang chu kan thleng to box si a chuan he enru a room kota kan oma a kong khar chunga hian a hming alo in tara enru lalmal soma alo in tikwa mai hei tuna hian enru hian department a deputy director ani a chuan he ama room chung chu ni a ama alo om si lo tian kan lo ngak don ani te nek lo na re do le to te kan lo in pe meng apa Hnathawhna hmun a voi khat kalna nia tharuk ani ve me chuan papa office a kal ve thei to a leng la ve thei to sia enru te office si tennis court a omania englo chuk ati ma chuan kan ma che khan khu tennis court kha omta tia kan ma che hian tuk ver ve hi no ya lang cha thelo khu tennis court ataka chuan ita kha enru a room omna la ya ni chuma chuan apa helmet a pone hi Marcus iming ise to mo orin ain apa te meeting hi an rele te deu hleksia chu van chuan Marcus nen ti hana room a kan lo in oma video te kan lo la vela chuan he kan le khapoi mo ken tur te ti han ka lo da a ita thatte pange o baite ita thatte pange apa omlo line kan lo bing chinga apa omlo line kan lo bing chinga aruma khan hey na dang ti tur te kan nei box ya an la meeting zo the box si lawa kan chuak le pot mai don mani chu o ka ti lai takin min ron text da and ruan meeting kan zo je patia kan lo hak sham ani papa kha sa tu ne lo ban ve kan lo ngak char cha che lo mama tira plan china ama ina lo awo bakalo mi thutna ka thutira Andrew te an meeting zawa chuan hei in chunglama a tho pui te haute kan tlo kwala min tlo kwal pui ani mayang chu chuan an ma ni kha chuan hmel vel te kan dilang vek lo mayanga Markasa an lo pom luaya min lo welcome chakup maya tho pui te po atam jok chu ko voi khat mu na te ni ve hloma nuam kan ti khop mai rum shanga kan kal kwal pui a in chunga te an lo pom na sa a tiro au khum vaka azwang tora nuam kha ti ve lu to ka he ile kha karon da soi tur khavan nga em officer de ti apa in thalak sak ni apa officer achu enru kallan tuksu aron buliam palang suk maya kalila otikhan Andrew te office lama kan na chu kan tizawa adot leya ka kalna tura hian Andrew ka in thla tira tuna hian new capital lama kan oma chuan kan na chen khat te chu kan tizo fel le to a hemizo hian ka chian nu te in chan Maria kal koi tur kha kan nia ma se karila tram lu tuka chu van chon dora thil kan koi loka eta hian video han lak po ka tum lova chon ka thil la hi war dewin ka ya chan chu khai no mong kan chau ka ka muya changa wai deu do kha aron nui hu kamar ka sahi an nuya zalu to kan nui hok kho ka ma se ari ka titel theilowa video hian a chan chu YouTube la min copyright min ti sak don sia ti hian
kan ron ti lang ve shim shim hai an nuya zalut tuka chuan tuna chuan hei chan Maria chuan kan nom to a ka chian nu te ina kan lut koi lok do na hei kan len na tu ka kan thleng to a ai tu so hello aya atia kan chào mấy đón nó anh ru cái này mà đi rồi về phải thế cả cái mùi lên cả in còn rong đến mil về đi đâu xa em chút cho na cho con đi cho con nào vì cái tiếng rồi là你在做đủ了，那是老师是没做，那做爱分析嘛你看。cái channel Deborah Fanu hi Gracie anya marka sa ain thlan hi in anawa chuan Deborah nu le kanu hi anulat lai timela pasalan nei tir lai vel atang to income to anya Shillong lama chuan so tar mitwa jok so kanu nia apuak lai mek so keima kanya katet lai chuan bulami kha Deborah nu ni ta chuan hei hi Deborah le keima kan ni ve thunga kan tet lai thalak ani hi alian zo ki keima kania chuan ate zo korpol ha zo ki Deborah nia ke ni hi thatlem te in kan in thlau boka Deborah nen hian kan kum chuan so kan thala khau te kan da khom vel china Deborah nu hi nu sang te inia chuan nulat lai changin ke ni an fanu te tihan kan in kom chho ve le a chuan an fanu te fa te ve ve tihan kum khat chuak an ron ni ve le ni hi Gracie le Marcus po tihan an in kom chho zel tura ngai ila chuan Deborah nen tak hian kan in kom lo wangwanga ti mai ti ang kan tet lai kan in shiat bak kha chu kan in she chhun zum lawa chuan heta aizola pasal ron neya ti hian kan in connect chho le a chuan chian hi ka kom tam lova ke chu abikin mei chia han hi chuan kan han nula pasal te kan han nei don me hi chuan kan chian tam tak te hi chu kan thlau thlak ten ngai ve china chumi nuwa fa te kan han nei le phei hi chu rol pol hi har to em em a chu wang chuan chian kom po hian ti arwal hi ngai ve china chian nei tu po hian tun naya ka chian kom te hi chu nau pum ve tho hi an ni deu fura ti hi rol dewa tianga hi chuan in kom hi anwam deu zok china Deborah nen po he kan ti chara kan fa te ti han an tlei ve mol boka enkol nuam ve chi ania Gracie po hi enkol nuam deu mai no te fel lutuk fing ma lutuk chi ania he a hoi he re hi mo serious top marka sala in akut ei lo tum ngar boka kan da noi deu le ka he kan in kom tir kan tuma ma se in en pon lein en lo he in en pon da thiam lo a marka sala hian ei ringo ta lo tum yang ve kan nia chuan he revak lo kan chut nu in ka hosana tlai khwa he thim to chu wan chuan in lama kan hoto ani sandar so lo ne le tereng mai marka sa ero oi amu tho chia thunga sandar so ma mete ila zoi deu mi vadak na 7 ro so amu tho chia phone po la mo vola oh phone na mo futa mo tu yem na tho pang deu le ka he bed put me so apa ero chu na thok chara na ala thok chara so computer ma ala chu chara ni chu zan dan so ma po mo kan voina Andrew the office kan tlawh na vlog chu kha zong kha nanya marka sa point no ma tilu tuka au vak maya an pom kwal na sa Andrew ama office a room om na floor chunga te khan kan han shwaya kan ron tilang vek lawa no pom kwal ve ni sa ma po hian no ma tia chuan mai ro chu nui thadu vak lawa tiang reng hi kan ne mai kan mel chu mo chuan kan chuan na sang te kha kan thei ang kan ron ti ve ani kha mingin
cái nào chuan ở trong thấy được hôm nào chuan vlog om gì này được lắc tập bộ cái non thì thấy ngã tu nào để chuan cái tia hẳn áo về rồi na bạc ha thì thấy cái lần này xí lâu à mà xem mà cái lần này cái non vlog sám chuyên na chăn chu alan na chu en du kai nom box ya alan lo na chu en chape lo hen tam box ya chu bang chuan alan thấy na tur ang chi tle ma hẳn vlog về thấy được ang chi khát chu kan ron ti ve sham ani thei lo win ti chuan in ti han lo du tok report la muna min la te kan be se ya chuan tun la ya chin thar kha ati le du ngem ka shelo anar hi te ati chuara ma aw vok vaka voina tiang khan te le lok ro kan ti top mine Andrew lo bete Marcus. anar ti chuar khum chem Hey. Oh. Marcus. ni ring ko ta Susu. anar ka ti chuar le la inar ti chuar le la Oh. Oh. apa ina chaya he Eh. ti chadu la Really? vlog top ma in voi khat inar han ti chuar le lok la Marcus. au Georgian ku amita lari ku chuata mungut mai ni chu theboi to khu hei tian ti le lok ra bete hei ti tiang khan tian ti du lo ni ha du tok phut mai ang vlog danga kanin mule toy don nya bye bye like and subscribe comment lo thank you sakla ula Georgie kan ti don chu Georgie hi kan ngoro ti to mai Georgie ko Marcus ta kan tia Marcus zo ki Georgie ta kan tia kanin ko pon te to ka vai ka pe chu Georgie hau ka tuma sta pa na chaut la ta kong karbula Andrew lo chu kro e ka ti kan vai thei le to ka voin ka chhuak tur in siam po taxi ka ko ka wardrobe chunga ka phone ka da de ya ka zong le char tiang vel kha kan nya ma kan nin noi mai ni fa pakhat kan nei ve dek te ka kan bua em mai ni tiro ole du tok tak tai la chuan vlog dot le kan in mule thuai don nya bye bye